Hei Dingdi vengah ka cheng a, hei Zoram election hi Lalpa'n hun rei tawh tak atanga min pe a, min hmuh tir thin a. Chuan a party ang zawngah chuan mnf an adviser in ka awm a. Amaherawh chu Zoram election min han zawh tak ve leh an hriat duh thin avang hian party hrang hrang hi ka lo kawm thin a. Ni e, tun tum election hi kan hre chak viau in ka ring a, mipui hian election hmasa khan Maitea tir chhoh ka nia. Pickup pahnihin min zui a, taxi pakhatin min zui mi sawmli vel bawr kha chu kan nih ka ring, thla khat awm tura min ti ka ni a. Mahse Zoram election chu zan a thla khat awm tura kal kha ka nia. Zanah ka riah zan chuan ka thlen zan chuan Zoram election chu Lalpan min hmuh tir a, haw thla leh la Zoram pumah tun term ah hian election hmasa leh hmasa hmasa leh nih chu. Tichuan, haw thla la Zoram pumah Congress an sawrkhar anga, election leh mnf an sawrkhar anga tichuan a inchhuih palh anga, a inchhuih palh chuan party dang a lo piang ang a ti a. Party dang lo piang tura chu enge ni aw kan ti a, ah zpm ka bula lo kal kha mipa chu ka ti mai a, ani dang chuan thui min pe a, kei chu numang pawh niin kan hre lo, ka muhil lo ve ka tia ka riahpui pa dan chuan i muhil e min ti a. Tichuan mumang ang deuh chuan chumi tum chuan min pe a, ni dang chuan thui min pe a. Zoram election ah chuan tun election ah hian Mizoram pumah hian zpm hi kan sawrkhar hmelin a lang tlat a. Serchhip by election kha kan sawi leh lawk ang e. E by election a nih lai khan zpm lam unau ten min rawn zawt a, e ni maw? E Serchhip by election in hre chak a ni maw? Ka ti aw hre chak e, Lalpan a hmuh tir tawh che em? Zoram election hi hmuh tir thin che an ti a, aw hmuh tir thin e ka ti a. Enge i hmuh dan Pu Duma sawkak leh dawn em nge chanchin tur min ti a. E thian thenkhat ten lo kal a, aw Serchhip by election ah sawn Pu Duma sawkak leh anga e Serchhip biala by election ah in candidate zawng zawng vote belh khawm aiin vote a hmu tam anga. Ih, a vote hmuh chin tur te pawh i hre duh hial ang a, in duh ril hmel em mai tiin hawt deuhin kei pawn anmahni kha kan lo hrilh a. E, hre duh e, a vote chin tur i hre tawh maw? Aw hre tawh e, kan ti a. Engzah nge vote hmuh chin tur chu thla la inthlang dawn a, vote result i lo puang tawh maw? Lalpan min puan sak vek tawh a, ka hre vek tawh e, min pe vek tawh e ka ti a. Vote engzah nge hmuh dawn? an ti a. Vote sangri leh 269 hmu ang, ka ti a. Thla leh chuan a inthlang ta. Pu Dawma kha vote kha kan chhiar, vote an chhiar ta Serchhip by election ah khan Pu Dawma khan vote 229 chiah chiah kha a rawn hmu ta a. Tichuan Zoram min pek ah hi election min pek ah hi VC ang te eh sawrkhar tur leh an vote hmuh chin tur ang te min pe ve thin a, tun tumah hian a mipui tam tak te kan bank kan chhi tlang ang reng a, ah eng Mi pawh ni ila min han zawh takah chuan Zoram election kan sawi a ni. Tun tumah chuan ZMP, zpm sawrkhar ka ring Zoram pumah bial, Zoram pumah ti zawng ila a dik awm e. Kha kha kan hriat duh ni leh a dang sawi duh kan nei leh min rawn la zawt leh anga kan la sawi leh dawn e. Zpm sawrkhar ka ring a Zoram pumah tih kha ka sawi thei tawk ni rih phawt rawh se ka lawm e.